video a chuanin KineMaster chungchang kan choi ve thung to ang KineMaster chu video edit na ta na a tha em mai pakhat ani a chu YouTuber te la video edit thin tan chuanin atang kai hle ani KineMaster kan ti he a hianin watermark tel lo ta a watermark an tel ku mai he chu kan video quality te hi a chiat mel bi lo jela chu wang chuanin watermark tel lo download ta na kha kan choi tel bok don ani amasa in KineMaster download tan watermark tel lo download tan kha kan choi masa anga yan Google akan han lut phot anga hianin Google akan han luta ti chuan tatang hianin search bar atang khan KineMaster MOD ti kha kan han type ti chuan kan search ang tikanin he ta hianin an hoya hianin KineMaster Pro ti te lo ta hian ti hian an hoya sel point na unta maro chu tu na chon watermark te lo kan du wang khanin KineMaster Pro MOD APK v6.2.0 download hai hi kan tianga linga khan kan chu click don ani tu chuanin hai hoi helai hi download na oma hai chu kan download thiam tur angai ila kai chung ka download to wang ka download sa hi ka mang mai anga in download thiam mai tur angai ta ila ai tilai mi ka download sa chuan ya kan open anga a khoi dan tlang pui kha lem zong kan soi hal don ani tuna hianin KineMaster chunga khan kan lut ta hianin video thar kan edit don chuan new project a hian kan lut don ani ti chuanin hei ti hianin a sang alan dan tu sang kha lo ta hei hi YouTube han upload tura edit na ti mai la adang te po he thei vek thowa amar chu he chu kham phei jong lang don ti na ni chuan he tiang hi atung zong in chu anga square mo ka tiang zel ka ni ama pian phung ong zel ni ta ni chuanin tuna chuanin hei hi kan mang ri lo kang kai chuan he ta hian ka click anga chuan create ta hian chu click le don ani kyang khanin alo lang ta chuanin ta hianin kan video edit tu kha kan jukla chok don ani hello ni ta se support la dang kan jong lok na chu kan delete le hal me kan delete don chon tiang kan zu select anga ma kha chon helai tang kan delete tang tikanin athar kan lak lu don chon he tilai media hianin kan lu tanga hei kan edit sinanga tikanin kaluta chuanin hei hianin volume lo nei sang hal ta ni chuanin a volume hi kan up amo kan down du chuanin hei helai volume hi kan du tanga hei hi up du chun tian kan down du ni chuan ti hian kan down mai don ani chuanin ama hian kan chu click zel anga kan edit tu chuanin a eng lo kan du atiang che chu tu tang khan helai filter ti a hian kan du tanga chuanin tang hian kan du rin kan select to mai don ani alan dan ka dang zel ta ne kha chu in a kan thim ha me tu angai la ti chuanin hetilai antina atlang pui kan soi dona asa vai chuanin video sei don lu tu ka atang ka chum thiam chun chon tu rangai dai la helai hi
a trim na le split na ni ta e kan kat tu na lai ta ka khanin ai bak che le ma ta hen kan han click na ti kan click ta trim left kan ti chuanin kan han ata taken an katanga al left lama hi pai dei don chun trim right kan ti chuanin a right lama hi ai pai dei don ni a chuanin split kan ti chuanin alai an in tam no ka khoi lam ma pai chuang lo khan chuan split and insert free frame ti ta a heta hi chuan kan han split chuanin ain katanga a free bok don ni akara ain kat na lai ta kha ta chuanin hei a speed ani a video da mon na le da chak na khan me ya hi hi ta hianin kan ti mong do ni chuan ti hian chuan kan ti chak do ni chuanin he ti lama hianin a sau lama hian tianga kha ati mon na le ti chak na chuan me ya chuanin antinan hemikar akar laka hianin kan o te lo thun du tai la hei o record na hianin ta hianin akan chukli kang ha belle thei ta bokani chuan hetilai kan soi zo lo longa eta hianin hemi video hianin music dang kan da do ni chuan kan music player a ami kha kan zula chuak do ni chuanin ta hianin music lem lo langa te hian music sign ta hian kan chukli kan ha ti khanin kan music do kan ti hian kan chuanin ta kan da chuan kan metanga ti khan alo ni le ta a chuanin thuziak te kan lo do ni chuanin kan thuzia du na china khat ti hianin kan han da rem kual vel photanga kan du na chin taka kan kanin tian kan ti to panga chuan layer a hianin kan chu click le don ani chuan hei hi thuzia na ni ta ati han ti te ta hian antinan antina ani boka khadu tu kan chu vel okay mo hian athu kha kan du tu khati hian lyrics ta pok kan siam thei ta ne chuanin ami a lyrics te khatiang chi ronin pop up kan du chuanin hei mo heng lai te kan du kan chu sakla kon he ta hian amon le a chak da na pok kha ta tang han set le hal tak the ne atuna mi kha kan tha thiam mo hei hetilai tang hian ani ami hetilai tuna kan da lu chia kan chu khanin thai hello lang ngal ta ni chuan a phone sa te po hi kan du kan thlak the ta hei khanin kan du kan thla kan zu tik select zo che kan hela kan han ti tanga ti khan maya chuan out animation ti te chu hei an entai la he anan ta na khan maya aka chuan tha chhozel tu rangai ta ila a thu vel te po hei anga hei chu khumi asir te a color thlak ta na khan maya hei tuna sen lo te ta ila sei kwani mai ko sa thiam sel turanga ila chanan hei chu alignment tuna hen center ka data he left kan da chuan tan ka tiang kanin ani sela ka po kha sa thiam mai turanga ila chuanin akala ka chun sa thiam sel turanga ila chon layer bokan zu click le nga hi antenan thil anga feya vela bako emo anga moti zia kan du chuanin tak hang kan zu click nga e layer kan luta ta hianin pen le ma te kan zu click nga chuan ta hianin kan du in ti hian kan ti kwal thei ta ne ma chuan fe le ma ko kan du chuan he ti khanin le tiang circle si te poi siam ba te ya te kanin kha po kan tiam
kan ti thei mai tur angai ta ila chuan in thil anga mo hlia khu kan tu ni chuan hei fx a hian kan click anga tian ti khan kan hlia khu tu la ya kan ti kan blur chung blur ke mai ang lan da na chuan kan thiam mai tur angai ta ila na khan ta kan delete ri lo nga chuan in antinan green screen kan ti du chuan in video background ta kan lo thak du ni chuan in kain master kan tianga ta hian nei tu na chuan in tian la lo lang sang vat ta ni subscribe button lo ni ta lang sing vat ta hemi hi asing hi lang se kan du ni chuan in headline hian ko ma ki ta hian in ko ma ki kan on do na ni ti khan kan on anga chuan asing ka pai dei don ka khan ni ta sila image lampang te kan da du ni chuan in ti hian lo ni ta se antenna kan da du kan chu te kan ti khan kan du to kan ni kan sai chi te kan do kan ko te ya kan du tu kan ko te kha sha bok tai la chuan in a video sound ring ai kan thlak du ni chuan in ai mixer te tiang kan chu tianga chuan pitch a hian in ai kha lang pui soi ve sim anga ya tuna hemi subscribe button kan ti kan da te ka hi hela kira te lo da tu tai la tu kan choi kol zung mai don ni mo ka chu kan share tu ranga tai la chuan a speed a po kan du chuan in kan up kan dak the ane chuan mo point kan lan tir the ni chuan kan du le kan mut the ya kha ani chuan thil dang ka chu in khoyanga in share tu rangai tai la tu na mi hi chu in tho anga chu kan lo ngai tai la ti khan in watermark te lo kain master download tan le ai ti tan tlang pu kan soi the chu mai sela tu na tan chuan poimo tak te o mani chuan comment lama khan min so thanga chuan kan share don dia thir tu ten lo tang kai pui nge kan be se ya min lo subscribe saka min lo like sak than turin kan som tak meu chu ni ka lo me